A zai ri kan hriat takah khan chu kan a pa kha kan hrilh ta a pa khanin a lo chak em em mai kha lo ni. Nu a pa awm tawh bawk si lo a tihian ka talent te hi tih phun dan ka ngaihtuah ang a Aizawl lamah te hianin ih ṭan lak dan te awm lo maw ka zuk chhuk tha mai dawn mi a ti a chutiang chuan hma kan hlang a ih theitawp ka zuk chhuah ve ang a. Ka tlin ta lo a nih pawn kha ka chu pawi lo tah tih dan kan ngaihtuah leh mek a inzawn dan te chu kha ti ve mek maw enteh a thih khanin maw khatiang lam kha a awm tih khi ka hre lo hrim hrim a hlawhtlinna kha hei a uat a zawn te chu kan hmu tiar tuar a ni a tar a a tar seng lo a then te chu a bawk zawng ten a dah ta nih chu awi tiang em em hian maw ka fanu hi. Ih a lo hlawhtlin a ih eng nge hei mi chawi mawi tlak a tia a lo nun ve le ka va han lawm tak em ka hriat miah lo ti khawp hian mi hian a mi rilru tih nat chang te chu a nei ve ang amaherawh chu ih taka mihring te chu kan ni vek a amaherawh chu ih. Amah kha khatiang anga hlawhtlinna khatiang em em kha a rawn nei ang tih ngei hi ka hre lo reng reng. Min kalsan dawn tawh mai anga hetiang hi chuan han tih rilrukna kha i nei sa em?